Jesse anuam lo tana Gerard tan tran pui tu tur han ko fiam velte alati zui Jessin hetianga ti kher hi anga yemni an ti chuan an panalo hial zela an nu chu boin Jessin du tok ro ka du lo min phel ngal ro tia tre tuarin atal vaka fo an tum chuan a hmuya tak alo se saka an pa chu a thin rim zual sau Gerard ta omdan chu aron dik lo tana a soi ngai a soi deuh tlut chuta heart attack anei thuta Gerard tan annu chu boin a che thei to reng lo Jessin ati fiamimo ati hiala an pa an tlo kan nak chuan a lo zoi vek to chuta khuma chuan tlutnokin chuata atlari le chora Jessi mangang taka trapin tran pui tu awa anom na mun re taka hian midang tu ma anom ve boxi lo